zan ina kan zir tur chu decision C++ ha decision le loop mandana nia zan ina chuan decision big chu ai kan focus anga chuan kan hemi program atang hian kan ziranga decision making. Write a C++ program to check whether the input number is positive number or negative number tinia chuan hemi hi if le else mangin if le else mang hian kan decision kan siam don ani if chu Mizo tong chuan ani chuan tinna ni maya else chu ani lo chuan tinna ni maya chuanin hemi mang hian program kan ziranga hemi program ina Mizo chu number engpo eng number positive amo negative number amo ha kan input anga chumi chu kan program khan negative number ani nge ni lo tikha aron check doni hemi if and else mang hian ls code 3 now code to vi code for the cpp ai kan metai kan insert thena chuan kan program kan type tana int num kan te hi number kan number chuta kan da na tur kha variable kan declare integer ania chuanin chuan ta hin number chutur khan kan zotang c out enter any number /n da lawang chuan close chuan ta hian c in number kha kan lu don ta ni c in nama hian kan da lu tanga hemi variable kan declare hian number kan enter akha ta hin lu don ni chuan tuna kan chekang if else condition in if number hi num hi greater than 0 ani chuan number kan chuta kha 0 aya len chuan nge kan tiang 0 aya len chuan positive ani c out number is positive tinga chuan kan close chuan else if chiam je chu number kan enter kha 0 aya alen lo chuan ania chuan if hian alen lawa number kan enter ka 0 aya atel thung chuan 0 ain alien lawa ma se 0 aya te chuan tinani hemi condition hemi line na aron sai tur chu c out /n number is negative /n chuan kan number chuthi 0 ai na lian lawa 0 ai na tek bok lo chuanin 0 ni tina ni mai else
number kha kan chut kha 0 po aron 0 po ni ve theya chu wang chuanin kan check ka ngai thawan kan 0 ni ti kha kan pin chu ngai thawa see out slash n number is 0 ti han kan zawa kan sai fiang het ama sabera number kan dalan tur kan declare chu chu namania chuan see out kan tia hi hian enter any li spelling ka tisoni enter any number kan tia chuan tahin kan laluta number nama hian chuan tahin kan chega kan number chut kha 0 ai len chuan positive ani kan tia chuan heta hian else ani lo chuan ani lawa kan number chut kha 0 ai atte chuan kan number chut hi negative ani kan tia chuan hemi te pani po hi ani lo ve ve a chuan kan tia else kan tia chuan chuta chuan number chu kan number chut kha 0 ani tinani kan ran do langa esc kan meta wq chuan g ++ code 4.cpp helai hi ois ka te ios aya kan edit lokang kan run le a kan compile bracket ka dalo bracket chu ka close lo pakhat ma hi kalo close reng lo na tahian close nga tahian close chuanin compilation error on to lawa chuan tuna output kan chinang ./a.out enter any number 2 lo chutaila number is positive tiania 0 island wangin kan ran le chinanga -2 chichenla number is negative number adika chuan 0 kan chuan number is 0 tikhan adikani nizan video masa khan program pani pathum kha karon kovara mase array lutu ka chuwang chuanin boarding doning ka hria chuwang chuan zanina chuan program pakhat chaw hi video pakhata kan tisel to dani